A sem tupa hi buan a nia amah secretary leh chairman te an la awm ve a. Tunah hian Lalzoliana a la dawn a. Aw hei. He lamah hian kan fang leh ang a, a dawng a dawng ho te an nia hei. He lamah pawh a khai an then ve khawp mai a vawiin chu he thil te an han sem a. A lawmawm hle mai hei helamah bura pawh a rawn dawh ve a. Eh a mel tha hle mai. Heng hi a sem tu nia Pu Vuana. Nia lawngtlai atangin a rawn sem ve a hei. Lamah a list tu an awm a helamah hian an la ve char char a. Mahni ming han sawi hmasa phawt lo chuan an pe lo a ni. Hei camp one lampang hi chu an fel fai thlap a, amaherawh chu camp two lampang hi an buai theuh hlek na mai. Eh ming ziah tu a la awm lo a, min list pe tu te leh min list la tu a awm lo ti ve mai ang. Kha kha vang khan hei camp two lampang hi an buai deuh hlek a. A lang ve hrim hrim ang e vawiinah hian hei thil semna ah hian bawthuam pi ah hian ka la awm a hei an la sem ve char char a amaherawh chu hei camp thu lampang hi an buai deuh hlek a engvangin nge tih chuan a min list hi a list tu hi a awm lo a engtin nge kan tih ang hei a chairman hetah hian refugee ah hian chairman a la awm a hei chairman hi a fel fai lo ang hian a lang ve a tunah kan ding hmunah hian. Felfai ve sela eh min list te kha a rawn dah ve thlap tur a ni mai erawh chu a rawn dah thei lo a kha vang an hei a vangah chuan hei tunah hian an lo buai hmek a ming te han sawi ve zel a la ngai a nakin zelah chuan hetiangin buai lo turah hian kan inring a nakin zelah chuan. Tiangin awm tawh lo turin kan inring e. Video hi kan thlir zel ang a. A sem tu te pawh an fel ve khawp mai a hei. Sim Lian Thang Sim Lian Thang tanga la tumi pek o. A pi pi ranga interview kan lak la re zai hoi thil na tong me na lom ko ma ka lom tau na buai lo suma na lak me buai lo ya mar sat nak um lo suma ya he kapi chu eng ma buai na le har sat na nei luin tluang takin ala thaya mai ro chu he helam pang he mani ming pek zel anga ya. Tunah hian la lo te pawh an in lak chhuak zel a hei bag a la chuang a chuan tel hi bag hnih vel a la awm a.